thing pui pui in ngai lo ni lom ni card le Daifim film tlangzarh na kha ni ei ka han la kwal vel chin ani en tu pon tam khop ai hmuhnawm an ti hlawm bawk film siamna hi production crew mi tlem te Mizoram po tihluih na an boi pui so ania ama ro chu Mizoram film a hau tak pol tak katia zai ni kan thleng ta nia hmuhnawm lo be mo to thleng min en puiula ti chuan min put da sa Tute po in Mizoram nia kalo be izakem kichu ka in sak lo mai à dulam hel tha in leng te thing pui lon kan chuat tiang ai ne nanga poisa ga mo lo mi chui mu sit veng mat mai ila she ve khopang các lễ đại phim hay movie cái nên giấu chả muốn nông quốc mẹ chẳng Tute po anh chẳng thèm min lễ movie hay in unau in hmang ai na poi mo zia lễ unau in hmang ai na mi ti chắc thế zia cái gì chang muốn nông quốc mẹ hey zane na hian kar le Daifim movie Mizoram movie thar kan ena hmuhnawm khop mai release na nia premiere chuan movie dang ang lo takin suspense and irony kan tiang chi hei Hollywood Bollywood movie ate South Indian movie ate pokan hutrina engtin nge asin dol leron kaldon chu tiang kha tiang chonin ani nge ang kan tiang chi kha I kan rin lok thei ang khan om mi lo kan rin lok lo ang hlirin thil kha thleng ta ni sulai te chu atopa po kan rin lo dan deuina truwa sulai chu a movie hi achang kang khop mai ka tia a script writer fakoma in producer te director te tin achang tu te pon chang thiam chu ka fak khop mai a hmuhnawm ka tia ke pon ka tho san phal mang lawa chuan chumi pialama chuan atopa khan tragedy deuin thil a thleng tura ka ngai dewa achan chu chang tu pa te pani pakhat a uzok smuggler ania anau jok police officer rin omle dik mai ania khang kara khan atopa tragic end a thlen karinga engemaw chung ko dar no emaw tu zok emaw thimo khatiang vel kha ani karing dewa ma se karin lo dan deuh khanin tragic ending om lovin hlimom deuhin a topa khalai te kha adang dai ang reng khop mai ka tia chu abak soi tur chu tam viau ma se kha zong kha ka sai thei ni ro se chuan chumi pialama chuan aziak tu pulal biak zama MPS police officer nia thileng kim mai police procedure criminal procedure kan ti zong khami crime investigation an conduct dan zong hrechiang tuina chiania chu director te pon thiam takin khalai khan on ti choka khalai kha loophole som deunia khalai an investigate dan khachu alem deuni o omang lo deuni ti kha omlem lowa chu wang chuanin kha khanin ati hmuhnawm le zol kati jadi na kat le Daifim kan en zau cha he film hi Mizoram mi buite thinlunga na sa takin na aron thokaringa unau in hmangai poi mo ziate le me baka unau in hmangai na kara until ton chak chang kya ron danga he film mi aro pui ki emaw Mizoram mi buite minau clear sakre chu ring karon som phal bok seuni mani khan sum ka mo lu to ka nangla phone poi phone tlang thei bok si lawa sum te chui mo rang na lo mi đây là phim khai anh giàu ta này cái đi nặng nghề in cái gì tiếng cái đi nặng nghề in là muốn làm mình cái lâu tụm lộc sa anh bữa sau tu pubi rồi ta để cái mình chia tiền lệ cái mình ngày sáng này
chu wang chuan ani na a boi pui to chin chu a chelawang ti kha ka ngai dan ania a film tam tak kan lo en to a thalowe kan ti ni lovin zaina kan film en chu ma so na tu tam tak min chhawpchhuah sakin ka ria a video quality tha tin ya a film en reng khan ani turang dik tak hian ani thap vek ni hian ka ria phim siam le zel tur ta po chona na sa tak min ka ria tu man ji parbon rungai lo le tang ai ti kabis rui phurin driver omlova chabi lo in vo kha muwa karis chuak ve top yu khain khom be ngai lo me thi ka tia kho mai vak lo tihluih sẽ thiam lo em mai uzam kan pani tan hian malam hun beisei tur om lo chu wa chamin khong ve tak tak te ni chamin kal san ro Toro. Anh chị gần nuôi đó với gần mong. Aring tu che ho la hian an chunga thil tra thlenin imal som nan tia an chunga thil thalo thlen lain irem ruan nan ti vele mai boka ta hi chuan sam tak ani sam tak khatiang fe kha ka tan hian thil hi ol som velo o thu dangdai rang ka chakhi tun la hian aliat fe na hlok ania India ramate chuan a hlok reng lom hetiang amin ti don ni chuan ko ta ka soi ngai in chak lo khopang indu dandan in soidonia tuna chong kan thuber nine to le main adang omna chu soi mai ro mun daga son tirila kan ta na thok phatona kan home minister po lo bedonia kal wang ula kong puya kalmi lo tur ka ti kha police an om lo in en ko langa an om chuan in om na hmunai in birunga an kalson ma khleng ta chuan in omang tuna chuanin thilom da tlang takin ka hilang che chuta kabula omila du ni chuan I thu ni ro se